aram wachal then som pasarina wang che kholal in way tanga an suwa thei dan tur chu angai tur vat angai ti hria in angoi wanga lai orabana chuan akeni a ngettaka chebbetin ake chu atom vaka khap khat om vel hi aron tol nai hruta chu tiang chuan thei top chuin atingat ngata lai orathi sen chuak nal nen athil ti lai chu asot lo kher mai ma se engma ti theilo ai chuan omzia anei thowe nikina chuan lai oradara a ipte pui atlo futa a ke mor ti komin ipte pui chu a pot chuak le theita a chunga lai oralulak chempo engtin demo a ke chuan a phor chuak le thei zela a ke bok chuan a thei to pa naya a han pir waka a kapkara tak lulak chem chu aron tola a thut dan in herin an nung khirna ban chu avir huala ama a thut lo dan zonga thuin lulak chem chu a kut zona tak a om thei tamaya an phuarna hrui chu a zei chanta arem lo bok nen a zei sot lo kher mai beidong lowa beingar ngarta chuan a to pataw pa chuan a zei chat thei ta rama man mo takin lai ora chu dap chopin a boi som hal vata lai ora chu a lo vot vek to a ma se amar phu ero ala om thunga thom dim ngai boxi amala chu zinga tangin engma ei in lo ani a hai chul ve to thonen an din mun chu adu om lo kher mai ma se a chung te man tumin wang chewal rolte an thok suakanga an mit mulai ngein engma ti theilovin a chung te an thilai a thliriam turai chuan a thlan om zok thowe ral ra ta chuan a puan ven phellokin lai ora chu a tuam hloma a ipte puya alulak chem khungin a akboka lai ora chu pom nolin in huai chu a chua santa in huai a chua san rol chuan a kaukia pule nolin khuwa chua san tumin eri ei ilo hian a pen ta loka chuti lai chuan khuan masak khuan hun to in chiara arpa ti chu an lo khuang ta thlia wang che kho ar pachiar khuang beng cheng thlia te chu ral hra da chuan lom taka mangtangka in an khuang ben chen lai chuan thei to pa chakin akal loka kholung do a thlen chuan a chaw ve kher mai ma se pasal tha ral hrat le se hel ngangania atumram a thlen pui ma chu thinthia chol atum lo kher mai lai ora chu pule ngalin akal le ta loka khuwa alo war chuan nula ten tui choin sumhuna buan deng le tluka wang che kholal lalian shrimapo lo tho chuakin a in phi zo rol chuan upa tele tlangwal som rol hi an lo lut ve chia lalian shriman thutna ko muin a chevel chu tuk dang zong ai a zangwa hian a hriata a fa palu latu ral hrata an man wang te po ni famiang atlan chuak to ti ero a hria chu huna chuan a thin rim so sang lai bula omni anuam faran lo khopang le upa pakhat chuan lalpa hei kan tlangwal te chu kan ron hruaya kan mi sual ral hrata nu le a farnu voman tur chuan kan tirliam ngal mai do nem ni ang a hantia lallian rima chuan a thavia wang chu tlangwal te u lungtar khuwa chuan hankal tawang ula kan mi sual torot a ral hra nu le a farnu chu a ruk thei ang berin in han mandonia komo an lo bol deuh ani chuan phuar hlom ula in ron zon ho mai donia maro chu nungdamin wang che khuwa hi in ron thlen ngei tur ani ang tin nungdama in ron thlen thei ani chuan in ngal thaha man in hu nge yang ati zom zata anjinga phanchang ber chuan lalpa ngal thaha man ti angai hleinem
kan laltan chuan thei top kan chhuat tur la ni eng po ni se nia chhuwa ma hian jing daya kan kal ngal mai nge ti in lalin chu an chhuwa san ngala lallian rima chuan kan ral hrat suala chu a ril te hi a tram lo tuk alo thireng nge dam thavarin anu le a farnu te thilai thlir ngei se ka duani atilung lunga upa pakhat chuan khonge keiman chaching ei tur ka su pe nge tin a tho nula lalina chaching keng thlain in hnuai a thlen chuan a tre thota lal le upa te chu an tlan chu ngal huka upa chuan lalpa ra hra ta mel reng hom to lo tin lau thong le makti mel zatian a meng phar on ona lal le upa ten in hnuai an bi chuan ra hra ta ozong alo om to si lo an phuar ngetle kha ani sia mak an titlangin an mi hlo ber atlan chuak ti an hriat chuan an hlau thong kher mai lallian rima chuan tlang au pa tir vatin wang che khomi pa ral kai thei zong chu lal tuala chuan an local khom veka tlangwal som rual zet ral hra tanu le a farnu mantura an kal chua manawangin mi som ni tha chau an om to a lallian rima chu a thin rim kher mai a ang tuna mi pakhat lek po phuar nget zolo tlangwal mo in lo ni zong hal vat ro alu ka duani alu mi ron hon ro tin arak teng tunga wang chewal rual mi som ni te chuan puro zetin ral hra da chu an zui ta a ral hra ta po thei top chuwa kalngat ani boka kola ni a her chua meu chuan wang che khoram walchin a pelfel man chi a thei top chuwa kalngar ngarani boka a chaw ve kher mai kong tum pen sanin kalna tur mun rem sang azonga tok fang akal le nu chuan korte hi a pota a kortea chuan tlema han chole dewa lunglian pui tawlot nuai tlema puk deuh hi alo om hlo umai puka chuan lutin lai ora chu dimte hian angata atuam na phelin buk kot korte tuinen chuan silfai sakin rem takian amut thatir ta a lai ora voi pui zo chuan arila tramboka lai ora ipte puya sarep chu phorin a thei tabop bopa lungdar lama ve thung chuan valupa biak zama nula rim tur chu ral hra te in lama a tei thla a ral hra ta nu le a farnu to puite lo omin tlangwal in leng po an nei nuala valupa biak zama alo leng lu chu ral hra ta nu chuan te lol se chuan khoilam thli tha in nge ron sem lu te lol se ni keini inanga te iron lu te nol ni poi hai te hi a om mani em lo mo ti hlutin alo fiam chula valupa biak zama chuan poi hai chu om na meu mai a minga a wal ve na fam chuan upa ni mi ban thei tur lengi run karon pel ve done katia ti in tua pui mel zawin anui vura ra hra tanu chu a tho loya khoinge lo leng thu teu kom thlang te ina nak tu ka puan bu mi ban pui man don lo zot pa in kom thlang nu ka zuleng lokange tin chua rual ngala valupa biak zama po chu tho ve ngal nulin chuat laia lung phera an far chi chu la in kha athim me mai i in chui sual te po a lo ome ka zu thlang che keini walaya kapu ti tok reng tan zong tlei ti ri han kanem tlang liam thlir reng zong a rei luaya ti fiam thu lutin ra hra tanu chu a zui chuaka tuala an suk thlak nu chuan biak zama chuan a bana man chatin khongai itakin min hril ram ro ra hra da hi naw ang tak taka ke en ani a lai orala chuti tho khoi kipa in zui khom kan nia ma se tun tuman ram chuak ero engma min hril lovin an bowang wangani a ram chuak satlia ningat sela min hril emang thumu nu chuidonin eng emo thil tuman nei ani tero tin
ral hra ta le lai oracle bo chan chu azot le ta a ral hra tanu chu angoi wanga nikina chuan ani le le ka fapa ral hra ta khan tu ne na ma soilo turin mitia ma se nang mewin sutianga mizo luita klat sia chuan ka soi mai aniang chu apa boral nu khan alunga dam theingang lova athil tum hreru tu achien pa lai oranen wang che kholam panin an liam ta ni kha aron kir le po ahun to ani ma se an pani chawa kalan ni a ron kir to lo po ni se thilmak ani hran love ti in ai ni ta fai faya valupa biak zama chu a in humru tewa ading wanga kana wate chuan keimi thlimin wang che kholam an panamo lo ngai tak ro se kawa mu huna chuan an ngal ka khongang kan wang che ho chuan an lo tina ani ngat chuan a khopumin ka hal nge yang ati ta cher mai le ain her vuta lal in lampanin akal tanul nula lal ina lu adil nu chuan alut ngala lal du le na chuan thutna tur ko muin kan valu pa chuan enge ingai tua azana zana iron lu te mial poi hai a om chu ani em lo mo alo ti vara valu pa biak zama chuan upa tele lal du le na te chu a en golden dena lal du le na chuan biak zam tu ma ven thon tur an om love soidu ina yani chuan I soi thayang alo ti dam le duama valupa biak zama chuan a o thian khar karin lalpa engdang nilovin kan pasal tha ral hra ta chungchang bokani a ine na thuron thlen masakhi thazok tura ngain karon lut roi ani e ti in o a han thian le te a upamin chuan kan pasal tha chu engtin nge om le ka mu lo na te po ari taria wa ka hria chune alo ti man mo a valupa biak zama chuan soizom le in pol kan tlak fel nu khan a thian pa lai oranen fun pui erin apa phuba la turin wang che kholam an panani ati chia chu lal le upa ho chu an e duala biak zama bok chuan anu soidanin anron kir le ahun to e atia an ho hun tura anron ho tak silowa chuan angai ventura kal katuma ma se ruam man na thate ilo nei takin ti in karon pan le da zok chene ti in beisai nei tak hian a han soile dapa lal du lian chuan ani tak chu ka pasal tha ka khodai ngul ral hra ta thil ti om reng ani e ama khan aril ru tur hriat puya tlangwal ho nen wang che khua chu han bei jok se thaturo ati vong voga soizom lein ral hra ta pa ral thata kha ka khopa sal tha ka pa dam lai ta to khodai ngul le nu naw te thlamuan tu ani a ral hra ta hi lom talo po ni se ral thata phuba la ki lungdar khoti ngei tur ani taka sin ni kan pasal tha tele wal upa te zara muang le kan rap rei lu deu aniange kalo mang hil dai ani apoi hle mai kan pasal tha te pani chuan engem anti man lo tura ngaila nang ral rel thiam le kan wal upa chuan tolol hin tlangwal idu za thruaila naktuk war tiana kan pasal tha te pani chin sang ai ventur chuan in liam ngal donia tin ka pasal tha te pani chu nungdama in va mutalo ani chuan wang che khua chu in hal ngei tur ani ang ati ve ta cher mai le valupa biak zama chu ading ngal nala lal hne na lom thu soin lal in chu achua san ngala lal in achua san nu chuan zol buk lam apan ngal nala zol buka valupa dang lo om meilum hu puaka thu te chu finin lalina an thu soi zong chu soi chongin an ti mol mola chuti lai chuan leng notar alo khuang ala tlangwal nula rim te po an lo ho ta saba
tlangwal te an kim thep thop ta mo tia chuan valupa biak zama chu mai pui bula lo ding chuakin o a han thian khara tlangwal te chuan thupoimo soitura nei ti hrethiam ngalin an ngoi thapa khaile lungdar wal rual mi huai sen thian chan thi ngam lupu te u kan hriat lo hlanin kan pasal tha khodai ngul midang te ta na nun hlan ral ngam he lungdar khofa pa te pani ral hra tale lai ora te chuan kan nu nau te thlabara siam tu wang che kholaka phuba lak tumin an fe chuak meka an ron let le a hun to lain an chin hria kan om tlat lo maya nak tuk war tiana an ma ani pui turin emo an chin chang ngai chang turin emo wang che kholam kan pan don ani wang che khuwa bai tura kal du zong lo ding chuak ro le ati thaka lungdar wal rul te chu an zawa in rang lutukin an ding chuak ngal suawa valupa biak zama bok chuan alom ome in huai senin in suan om tak zete lungdar valupa ni tinuam tu te vek in ne maro chu kan zawaya kan kalani chuan kholamin engpo an tok thayani a wang che kholamin ral kai thai an nei chaw to boka chu wangin mi somnga chau kan kal don ani khaile kal lo thai kani lo ti te chau kha ding tlang ula midang zong kha chu tlom nga in thuleri ro khai a han ti le ta tlangwal pakhat chuan kan valupa ten min lo khathiam se tun tum chu tlom ngai lowa mi lo ngai mei don nia ka kal nge anga yani ati suai raya tlangwal dang te po chuan an lo kei po ve clear boka tu man thut an tum ta thlat lo mai an zawaya kal vek chu thil ti mi ani box si lo valupa biak zama box chuan ani le kan zawaya kan kal chu a thadon lova akal ture kal lo tur kan thliar mai ange in bengbul thewa koron thil ru chewanga kal tura ka ti te chau in kal mai don nia atile ta zolbuka tlangwal ding khup te chu a bek bor ta den dena a bek bor zo chuan khaile kal tura ka ti te kha ding tlang ula engma ka hril lo zong te kha thuvek ro ule a han tile a tlangwal te chu an thu ta sapa mi somruk don lai hi an lo ding thapa valupa biak zama chuan ole a tha e ala ding ho zong te kha nak tuk war tiana wang che kholam kan pandonia atile ta a thu tha fui chun zomin valupa dang te bula chuan a thu vele ta a valupa dang te chuan mi som nga chau kan kalang kha iti sia mi som ruk chuang lai i thlang chuak le sia an lo tia valupa biak zama chuan tlangwal te hriat phak lo tur vela zoin tu te ma kha ka thlang reng lo an beng bula ka phun der mai ani engma ka hril lo chung puwa kal ngei tum mi som ruk lai an lo om reng zok ani kha valupa thu zom lo ni ma se alom om lam ani e ati maya wang se khuwa bei tur te chu mutma mani in lam panin an hole veka atu wartiana kal chuak ngal thei turin anin siam fel sa thlapa anin pei fel nu chuan mutzai an railway ta a chonu herbo ya chuan lai oropo alo harve tariai riaya thisena chuana sadawangin alu chu a hai em boka a maidang la pa amit pani chu a mengkual rala a omna mun chu a hello ti riat tak hian angai tu ana sakher mai chuti lai chuan lompa I har to mo khatiang thil a thlakha voite khatma ti to ngai suang che tlema I tlurum lo chau ani kha ron ti tu chu ra hra ta o nge ani ti a rengal maya ra hra ta nen nungdamin an la om ti riat chuan alom kher mai alu haya wang chuan a ching le riaya mit ching chung chuan lompa eng thil chi ange thleng ka hreta hau lo mai lal in hnuaya khan ka wak luta
I chong kha ka hredeu bokin ka ria tua puite kha an ve em ni ti in makti mel takian aron meng le ko ka ral hra ta chuan lompa thisen I hlo na salutuka I vai vek ani kha I suang tu na le atak tak kha I hriat pol vek ani kan pahnih chawin ani wang che kholal in hnuai chu asan chu engkim a thaveke hei helai korte a hian sanga kamane katia ka chhum hanga atui hi in ro I har ko kok mayang ti in sangha hang khuvet vet hi mountain aron pe a tikhan ram wachal then som pasarina kan lo chiar zo vele ta